le zanina chon sai lo nam le an mi je then ka karon sei le dona sai lo ho hi a mai pa in mel chatak an ni ngai lawa a mel thapol an ni zela vun hang lamai chon vun ngau lam an tam ma jok ani nam indu tok tak mai an nia an mi zau pi le pu te atanga lal nam an nia tur thleng hian an lein chom deuh emaw ting nei tur hianin then le rual zinga te pawh indu deuh lar bik lal nam an ni na lang deuh lar bik he an ni deuh zela nam indu tak mai an ni awang hianin mai chia hian pasal zon konga an hu fom deuh emaw ti mai tur hin ni a pasal hi an mulok tei lo tlang puya mi pa ho la hi du e ti lo hianin mi pa zai tak an ni lo tlang puya ngai zong poi an nei mai thei lo wa ni ma sela an nei chuna hian an nge thei hle thung ani